Ninga September 2025 hian Thutiam, Tui leh Mei film chu release niin cast leh crew te interview na hun tawi te kan hmang dawn a ni. Awle, zaninah hianin hei ka bulah hianin Director Pu David Zawma ka bulah a ding mek a ni a, biangbiakna tawi te kan nei dawn a ni. Umm, i tha em? Tha e, Pathian zara. Hei, i film ah hianin sulhnu hrang hrang i lo nei tawh a, hei i sulhnu hrang hrang ngaihtuah hianin he film thutiam tui leh mei kan tih hi enge a danglam bikna nia i hriat? Nia, Hei actor ang te ah production crew ang te pawhin film hi kan lo buaipui ve nual tawh a. Nia tuna mi hi chu kan lo buaipui tawh dan te a bik takin actor anga kan chan lohna ah production crew anga kan lo chan tawhna anga sawi ta ila eh a hau tak deuh bik a. Tin a thawnthu leh engkim a kal dana hi eh tun hma kan lo buaipui tawh te Christian genre lek lek te kha lo ni thin a, tuna mi chu ni chiah lo deuh a, eh a interesting zawng in ka hria hma mi te ai chuan. A ni, tihianin thawhpui hrang hrang i lo nei tawh ta a, tun tum bikah hianin enge in team ho te nena thawh ho na hi enge a tha em, a tha i tih em? Umm, ah hei an sawi tui deuh phei chuanin ah hei RP te Joe te kan inkawp khawm a. Thil tam takah videography te experience lo nei tawh ni mahse a film ang zawng chuan an ni pawh experience an la nei tam lo a, kan boruak te pawh hi han rik deuh tak tak chang te kan nei thin. Amaherawhchu ka kha inhuat nan te engemaw nan kan hmang chuang lo a, tihian Pathian zarah film tha tak mai kan khawr pum thei a ka lawm khawp mai. Awle hei tunah hianin hei Thutiam tui leh mai tia changtu pa ber Sangtea kan bulah a ding mek a ni a, biangbiakna tawi te hun kan hmang leh dawn a ni. I tha maw? Tha e. I film hi i chang ve nual tawh a, tun hi thutiam tui leh mai kan tih hi vawi engzat i channa nge ni a, a harsa em i role play te film dang aiin enge a harsatna bik te a awm em tih kha min han hrilh ta che. Tunah hian tuna mi hi keimah chuan pasarihna a pasarihna ni ve tawh a. Chuanin a film dang aia harsatna em phei chu ka hre lo a, ih enge niang ka chanpui te an tha hlawm em em a, ih an mahni zarah khan tha deuhin ka rawn chhuah dawnin ka hria, mahse keimah hrehawm ka tih deuh harsa ka tih ve deuh lai chu ka hair style thing lutuk a, chu chu ni deuh mai ka confi lo keimah kha. Keini chuan mawi kan lo ti lutuk asin. A ni, film bikah hianin ih hmachhawp te i nei em? Aaa tunah hian ih keimah thingtlang nula season 2 kha kan shoot leh dawn a, mahse tah hi chuanin eh keimahni lan tamna tur kha a ni tawh lo a, tawi te ka lai khanin va tih ve lawk tur kha ka nei. Pastor Rinhlu a rawn che leh dawn ni chu aw ih le inchungah lawmthu kan che. Le keipawh ka lawm e. Tunah hianin hei kan DOP he film a kan DOP Peter Video Production Pu RP a ka bulah a ding mek a, biangbiakna tawi te kan nei ve leh dawn a ni. Ih film hi in lo ti ve nual tawh a, hemi film bikah hianin eng nge harsatna editing ah te a shoot lamah te harsatna te buaina te in tawk em? Aw harsatna tawk han ti la, khawchhiat laia shooting te a nih vangin shooting hi kal maw a, bakah Kan editing lai hianin tag in min den sak a kan computer kha chuan mahse hard disk kha lo chhe lo hlauh a chuanin heti khanin kan zial hlawm ve naw naw a ni tih chu. A ni, tun film bik ah hianin eng nge film dang te nen a hau tak i ni hria em? Ih eng nge editing lamah emaw film shoot lamah emaw hrim hrim te pawh lo ni se ih eng nge tiang vel chu min hrilh thei ngem? Aw tun tum hi harsa ka tia chhan chu umm reveal scene hi tam lutuk ta a ni chuan ih a phuah chawp nawk nawk ang chi te a scene a awm lo ang kha a tam avang khanin tlemin harsatna editing lamah chuan kan tawk a mahse kan director ten min han hrilh hre leh a tikhanin kan han Zawm khawm leh a, chutiang chuan ni mai. Kan lawm lutuk e aw. Aw hei tunah hianin ih tui leh mai kan tih thutiamah hianin changtunu Marilyn Chhanchhani ka bulah a awm mek a ni a, i van mawi em em zanin hi tunge chei che a? Ka lawm lutuk a, U ZTP in min chei a, chuanin ka kawr hi ah. An ni siamin min thui sak zawk zawk bawk a, an chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, aw chuan ka jewelleries hi ih aw honey an ni a, an chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni e. Nails pawh kha mawi deuhin eiin ka hria. Aw ui sawi hmaih sawi hmaih theih loh tur nails hi u Mami nail studio te nia mawi em em a ih hman eng nge ni minah khanin min tihsak zuk zuk a mawi deuhin min chhuahsak a ka lawm tak meuh meuh bawk a ni. Nalh kan ti teh bai nia aw. Chuanin ih tunah hianin lunglei lamah hianin film vawi hnih i rawn inlanna a ni ta a, ambush kha hmasa kha a ni ta a. Tichuanin harsat a harsa i tih em i role play te enge ih i thawhpui te nen thawh te nuam thawh ho te nuam i tih em tih kha min han hrilh ta che. Aw aw a hmasain ih an pahnihin ih an pahnih nia production pahnih ka thawhpui ta chu a ni a ih. Ka thawhpui thei hi ka lawm tak meuh meuh a, ih Ambush kha ih ka first film a ni a, Puma Puia Leitlang Pictures te ih ka thawhpui thei a ka lawm em em a, tin tunah Chhangte Film Production kan han thawhpui leh thei a ni a, ka lawm tak meuh meuh a, chuan ih ka vanneih pawh ka inti an first film ah te ih kei ve teh lul mai min lo sawm hi ka lawm tak meuh meuh a, chuan aw thawhpui an nuam bawn tawp a, kan director David Zawma fel em em a, kan production manager ah Sergio a fel em em bawk a, chuan ih. Sir, URP-a umm a fel em em an thiam bawk si a, chuanin ih keimah hi hei sawi thui zel ila kan han sawi duat teh ang. A hmanhmawh tak lo. Aw ih eng nge cho chang te lo awm ve bawk a, thaw hei zing thaw hi ka harsat em em a nih chu maw, chutiang velah chuanin ih. U Chama hian min rawn kai tho thin a, zingah te hian ih an dawh thei hlawm em em a, tuna ka thawhpui te hi ka sawi duh a, chu chu ih min dawh thei em em a, hei hau lovin tikhan i zawl dawh takin ih kan indawr thin a, ka lawm tak meuh meuh tih kha ka sawi duh a, chuanin ih a film ah chuan nia a har a harsa lem lo chutiangin ih tuna mi film pawh chutianga han harsa em em tur kha a awm lem lo, a nuam lutuk. Experience lo nei tawh hi chuanin a awlsam phian zel a ti rawh. Tichuanin he film hi i midangte en ngei tura i duh bikna chhan te kha min hrilh ta che. Umm aw he film hi i eng nge nu leh fa in hmangaihna te a rawn a rawn i show dawn a chuan i thian tha pawimawh zia te i khatiang kha eng nge chhungkua a en theih film a ni a ka ti duh a kha kha a pawimawh ka ti tunlai angah phei chuan i chuvang chuanin i. In mit a lo tlai ngei pawh ka ring a, thlirtute in lo en ngei ka duhsak pui cheu a, chuan ih thil pakhat leh chauh hmasa khan ih lunglei mipuite aw ih lawmthu ka hrilh ve hrim hrim duh cheu a, ih thawhpui in nuam ka ti a, chuan a mipui ho in fela in polite a, ih eng nge kalna vel reng rengah pawh in hawihhawm ka ti a, chu chu ka sawi leh hrim hrim duh a ni chu ka lawm e. Leitlangpuiah kan hetah kan lo thleng thei che kan lawm teh mai nia aw lawm thu kan sawi e. Ka lawm lutuk e. Awle tunah hianin hei Sinthei leh nu Pinky te ka bulah an ding a, an nalh em em a, an nalhna thuruk hi kan zawt lawk dawn a ni. I van mawi in van mawi dun em em tute nge chei che u? Aw zanina min rawn chei tu te hi ah hair and makeup hi twins parlour chamari te ania chuanin ka nails mawi taka min chei sak tu hi mami nail studio ramthar. Kei chu keimah in ka inchei a ka faten min en a hei ka nails te pawh hi keimah tih vek ania hei pawh hi keimah design vek ania keimah vekin. Pinky chu amah hi in to delh nghal tawp. Umm tichuanin ih he film chungchangah thutiam leh tui leh maiah kan lut ang a, thutiam leh tui leh mai kan tih khanin film hran a ni lo a. Umm tichuanin eng nge in role lak te a harsa em hemi film bikah hian nangni phei chu hei film dangah in lo inlan fo tawh a kan hmu fo tawh cheu a eng nge film dang aiin a harsa bik em tih kha min hrilh thei em? Aw, he film ah hianin a changtunu thiannu role ka rawn play dawn a, a rin aiin a harsa lo ti mai ang. He chu i changtupa nu Pi Sangpui ka ni a, a har ka ti lo va, intlansiak te a nih loh chuanin har ka ti vak ngai lo. Nu Pinky kan zawt ang a, film dangah i lo inlan nasa tawh a, Aw, khami bikah khanin enge i intih thawhpui te, hei kan director te, kan producer hrang hrang DOP te thawhpui te an nuam em? Chuanin enge film dang nena he film hi a danglam bikna kha min hrilh thei em? Crew te hi an la naupang a, tin a bik takin kan DOP te, director te leh kan producer te hi kumah chuan keini ai pawn an naupang hret a, amaherawh chu experience an lo nei tha aniang, an kut chhuak hi a hmuhnawm dawn a, tin he film ah hianin ih Pa tel lova nu ina fate a chawi len harsat zia leh hahthlak zia te leh a tawp thlenga nu ina kan inpek nasat zia kan hmu dawn a, tin pa te mawhphurhna pawh a lang tel dawn a, bakah ruihhlo ina mimal chhungkua khawtlang ram a tihbuai zia te leh a nghawng te kan hmu dawn a, hmuhnawm viau ang. en turin kan sawm lawk dawn mi sin thei kan ti lawk ang e mipui te en turin han sawm lawk teh. Kan film thutiam tui leh mai tih hi min lo en sak theuh turin ka lo sawm cheu. An lawm lutuk e aw. Awle tunah hianin hei U Elvis-a leh Pu Hmuna ka bulah te an ding a ni a, hei an mawi hle mai vawiin chu an che lo an che lo khawp mai. Tichuanin thutiam tui leh mai tih lampah kan lut ang a, ih eng nge in film chan tawh te ah zawh bik nei chuang loin in film chan tawh te ah aiin eng nge he film hi a harsa em eng role nge in lak tih te min hrilh thei em? Elvis pawh kan ti hmasa ang e. Awle hei tun thutiam tui leh maiah hian misual pa misual boss role kha kan la leh a ih hei Pathian khawngaihna zarah liau liau movie hrang hrangah te kan lo lang ve tawh ta mara chu tuna mi hi ka tan chuan a dang hlak vein ka hria hei mi tam tak chuan in hre lo mai thei a kan director David Zawma hi ih South Indian film en tam a nia chuvang chuan kan appearance zawng zawng te ih kan move tur ang chi te kha. South Indian thei ang ber a tih te kha duh thin a, aw misual gunda ang tak tak kha keimah zawk hian ka phawk chhuak zo lo em aw tih chang ka nghah a, ih engpawh ni se in en ang a, in hre turah ka ngai a, sawi leh sawi hnu hma chuan kan sual mawl tawp ang chi kha a ni ta, tunah chuan tum neiin theme nei khan sual kha a ngai tawh a, a har vel tuk a ni ka tan chuan umm. Theme nei a sual a en chak tawh awm khawp mai tawh, pu hmunah eng role nge i lak a, ih eng nge harsa i tih em tih te. Aw, kan sawi kual hlek ang a, a tira film chang tura min han biak khanin Pastor i ni dawn min tia mahse kan in en thin a, Pastor hmel lo riau ten kan in hre phawt a maw? Amaherawh chu le ai thei ang min tia tichuan kan tel ve ta chu nia, hei fanu tuna changtunu pa angah hian min hmang ta a, tikhan kan han ti chho ve nawk nawk phawt chu ni e. Tunah hianin pastor leh misual inkarah ka ding tih na a ni a. Tichuanin ih he film hi eng nge ih film dang aia a that bikna midangte en ngei tura in duhsak bikna lai kha mi kha min hrilh them. Umm ah sawi tur a tam ang a, amaherawh chu nia khan ngaih pawimawh lai chu hei tun kan Mizo society bikah eng nge niang culture anga kan neih deuh hi a ni ve tawh em aw tihna chen hi ka nei entir nan ih keimahni a pawh a ni tho ang a ih ih mahni pawhin dah bang lo ta ila chhungkaw keh chhia ang chi te heng hi tam tak a awm ta a ni tunlai khawvelah ti tawh mai ang aw ih heng hi a pawi ka ti em em a ih a that loh zia te ih kha he film ah pawh hian tam tak kha ti lang dawnin ka hria a chu chu ah. Mahnia inseng lut theuhin chhungkaw kehchhia a pawizia te, chhungkaw din, chhungkaw pum khat a pawimawhna te kha i zir chhuah tum theuh ila tha ka ti. Pu Hmuna. Aw, i nge ning hei tunlaiah chuan sum lak luhna awlsam te kan bawh mah mah em tih te pawh rilru a awm a. Tin, chinan tarlan tak ang deuh khanin fa enkawl chungchangah hianin tunlai mite hi kan no tawh ti mai teh ang. Khatiang te ni vang khanin rilru han inhliam palh a, thil thleng mai thei tura hi a tam em em tawh mai a, depression kan tih ang chi te, anxiety chi hrang hrang kha a tam em em mai a. Chuvang chuan khang te pawh kha china card Pu Vispui a sawi ang deuh khanin nge ni Chhungkaw keh chhia hian a hring chhuak a ni tih te pawh hi a lang chiang em em mai a, chuvangin heng te pawh hi inzir nan he film kan en na atang hianin lo in eng nge ni kha kha zir nan hmang ta ila tih te kha kan sawi ve duh a nih chu. Tichuanin hei i U Elvis-a hianin enge sponsor tu a nei a, hun kan han pe lawk ang e. Nia hei i i eng nge ni wardrobe hi kan ti hluai dawn a mahse chu hei chu keimah a nia ka mamawh em vang kan ti dawn nge ni venglai Pu Tawnga road ah khuan Cherish Clinic tih awm ta hei pangti chawr tam tak ang chi te hmai lampang ang chi te laser in awlsam te in an ti thla thei a hei vawinia keipawh ka nei mang lo emaw ka tia ka zuk a la 20 chuang ka lo nei a a free vekin min tih sak a an chungah pawh ka lawm em em a Doctor Ruby Doctor chhe lo em em maiin a thut chilh leh nghal a in lo pan ve theuh dawn nia mamawh in awm chuan tih kha kan sawi sak ang e. In hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Aw lawm e. Awle tunah hianin hei Mimi leh Tleipui te kan bulah a ding an ding mek ania ui an nalh dun mai bawk si a an lakah hi chuan ka te rum rum hian ka inhria a in van chhe lo em em cheitu te in nei em? Ai nei lem lo e. Mahni a inchei thiam ang chi kha an ni a umm tichuanin le ih hemi film tui leh mai kan ah thutiam tui leh mai kan tih ah hianin kan han lut chho tan ang a ih film hi vawi engzat channa nge tih kha kan zawt hmasa ber cheng a. Aw thutiam tui leh mai hi ka film paruk channa. tawh nih chu. Chuan Mimi i. Kei chu ka vawi khatna. Vawi khatna si ah chuanin hei a role play hi rawn hmuh nawm dawn em em a, eng role nge an play tih kha kan zawt dawn a ni. Keimah hi i Sangtea maw Isaka hemi film ah chuan Isaka a ni ta, a nu nulat lai kha keimah ka nia. Kei hi chu a changtupa nu nuhrawn mi mi i nuhrawn ah khan ka chang a nih chu. Changtupa nu nuhrawn thu i le mai a nih chuanin i film dang nen eng nge he film hi a harsatna bik ni a i hriat te min han hrilh thei em nge chan a lo awlsam phian i ti zawk film dang aiin. Chan a awlsam ka ti bakah hei ka role a tam lo ta maw bakah sual deuh a han tih deuh hmurh hmurh tih ka thiam ve zawng zawk kha a ni ta a nuam ka ti awlsam ka ti a dang aiin. Chuan Mimi i i vawi khat channa a ni a enge i channa lamah te harsatna te i tawk em enge film chan hi ka kawng tur tak i lo ti zawk nge chutiang min hrilh thei em? A nuam ka ti a, ka kawng tur ni em tih chu ka hre chuang lo maw? Mahse, keimah hian nuam ka ti film chan vel hi leh tuna mi phei chu ka vawi khat nan i tho nain kan inpawh tawp a nih chu maw? Kan inhmelhriat sa lo a tu mai mahse kan inhmelhriat hei kan inhmelhriat tha nghal vek ang kha ni mai nuam lutuk. Hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Keini pawh le. Awle tunah hian hei kan producer Pu Jo Chhangte ka bulah a ding mek a ni a, hei hi he film hi Chhangte film production anga i rawn produce hmasa ber a ni a, enge a hau takem film rawn siam ve rup mai chu i khate kha te kha min hrilh thei em? Nia, film siam hi a tira kan cho ang em em kha lo ni lo a, ih Kan hma film lo siam thin te ho hi an fakawm zia hi ka hrethiam a, amaherawh chu ih a environment a nuam a, chuvang chuan film siam hi a hau tak rualin ih kei chu nuam ka ti. A ni, he film bakah hianin eng nge film dangte rawn tih chhunzawm zel i tum em? Aw, Pathian zara kan dam a nih chuan kan next project hi November thla velah hian kalpui tan kan tum a. Chu chu tunah hian a story a film next film story tur hi chu kan nei tawh a screenplay te kan han ziak ang a casting te kan han ko ang a Pathian in rem a ti ni chuan November thla atang kan tum leh. Tichuanin hei ih actors hi a thenkhat hi kan lo enge niang Mizoram mina kan hriat lar te an ni a a thenkhat chu rawh vawikhat rawn inlanna te pawh an ni nawk mai a hengte hi thawhpui an nuam em tih te kha min hrilh them. Aw tun tum kan film siamah hian Lunglei atang hmun dang atang chuan kan changtunu ber chhan chhan hi a ni mai a, a bak hi chu Lunglei huang chhunga mi vek an nia. Ih kan actor stand fel khawp mai an inpe bawk a, chhunah zingah zanah kan shoot pawp pawp a, shoot hun kan tia kan hrilh apiangin thuawi takin tih khan an rawn kal zel a, chuvang chuan kan actors te hi ka fak keimah chuan ih an kal leh zelna turah pawh duhsakna ka hlan nghal a ni. I hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Ka lawm e. Tunah hianin hei Chama thang luah ka bulah a ding mek a ni a, thutiam tui leh maiah hianin eng role nge a lak tih kan han zawt hmasa ber ang e. Aw, thutiam tui leh maiah hianin CID officer in ka awm. A ni, film hi i vawi khat channa nge a ni a, I enge a dangah te i lo inlan tawh tih kha min hrilh them. Aw film ah hian kei ka vawi khatna a nia chuan ka vawi khatna a nih rual rualin pakhat hi tih lai mek chu kan nei ve tho. A nih, tun i role play bik hi a harsa i ti em? Ahh nia ka vawi khatna a ni bawk a, Harsa hi chu ka ti ru ve tho a, amaherawh chu nuam chu ka ti tho. Chama Thangluah hi kan hriat theih dan tur chuanin hei zaithiam kha a ni a, film lamah kan rawn hmuh kha a ni a, zai lam nge film lam hi nuam i tih zawk tih kha min hrilh thei em? Nia, ka vawi khatna a nia, i zai te chu Pathian zarah kan lo zaina a rei ve tawh ta, film hi chu ka vawi khatna a nih vang khanin ka chang thiam dawn nge, mi hian thiam min ti dawn nge dawn lo nge hi ka la hriat loh avang hianin Ka het lai bik tak hi chu sawi thiam har ka ti, a nuam hi chu ka ti ve ve. Tichuanin hei he film bik thutiam tui leh mei kan tih ah hianin line producer a ni a, enge i post production velah hianin a hau tak em a harsa em tih te kha min hrilh ta che. Umm nia ka sawi leh sawi ang khanin ka vawi khatna a nia chuta karah te hian line producer ang te khan awm ve ta i thil thar vek a nia ka tan chuan chuvang chuanin ah. Ka confi lohna zawng zawng nen khanin a harsa thin chu ka ti keimah chuan amaherawh chu hei ka thawhpui te zarah ih tian mawi takin tun dinhmun hi kan thleng thei a ni. Hun hlu tak min pe a lawm thu kan hrilh che aw. Kei pawh ka lawm lutuk e. Tunah hianin hei Nunui leh Remremi te ka bulah an ding a, an nalh em em a. Tichuanin he film ah hian thutiam tui leh mei kan tih ah hian eng role te nge in lak tih min hrilh thei em? Vice President Secretary. Remremi? Umm kan tho kha. Umm Secretary pahnih a nei dawn ni maw? Umm tichuanin film hi in vawi khat in lanna nge ni a, film dangah te pawh in lo nge in lo chang tawh tih kha min hrilh thei em? Ai aw kan vawi khatna tun tum hian kei pawh vawi khatna thau. Umm an vawi khatna ve ve a ni a, thutiam tui leh mai kan tih hi eng nge film chan dang nen a harsa i ti em? Ahh harsa em em lo ka ti rin ai mahin harsa ka ti vak lo. Nunui? Kei pawh ka ti lem lo. Ani film dangah te kan lo hmuh zel chu kan inbeisei engem? In lo in la chan zel duh in ring em? Aw chang chho ve zel ang ka ring. Nunui nang i inring em? Aw ka ring thei chuan. In hun hlu tak min pe a lawmthu kan hrilh cheu aw. Lawm e. Awle hei tunah hianin thutiam tui leh mai a, naupang duhawm tak tak cute tak tak te ka bul an awm mek a nia, a hmasain in hming min hrilh thei em? Efra nun Fela. Engtin nge engtin nge koh thin che? Fela min ti thin. Fel Fela chuan hei Estheri nia chuan hetah. Stella Lalrinfeli. Stella i Fel Fela leh Estheri leh Stella i te ka bulah an ding a, tichuanin he film ah hianin tu lemah nge in chan a, eng role nge in play tih kha min hrilh thei em? Changtupa naupang lai. Estheri? Changtunu naupang lai. Chuan Stella i? Changtunu thiannu. An mahni hi. Ani film chan hi nuam in ti em tih kha kan zawt ang e aw, Stella i tang kan ṭan ang aw. Aw. Esi? Aw. Ti ve tho. Nuam an ti vek a ni a, nakinah an nula tlangval hunah phei chuanin actor leh actress bawn deuh kha an la ni dawn an ni a. Umm. Inhun hlu tak min pe a lawm thu kan hrilh cheu aw. Ka lawm e. Aw tunah hianin Pasena Ngente ka bulah a ding mek a ni a, thutiam tui leh mei ah hianin eng role nge i lak tih min hrilh them? Aw tun tum ka role lak hi chu lian lem lo a, a changtupa pa lemah ka rawn chang dawn ni. A ni, film hrang hrangah kan lo hmu nual tawh che a, umm i thih leh dam ah ngat phei chuanin a ti hmuh nawm tu ber kha i ni a, tichuanin i he film hi Film dang nen a harsa em chan a harsa em tih te enge a danglam bikna te min hrilh thei em? A keimah bikah chuan harsatna a awm lem lo a chhan chu eh ka sawi ang chuanin eh role lian tak kha a ni lem lo a, dialogue pawh ka ngah lem lo a, a hahdam ang reng khawp mai a, eh kan director hian a tirah role tha tak kha min offer a mahse ka hun neih ten a zir leh lem lo vang khanin ka tih hlawhtlin sak thei lo a. Tuna ka role hi chu loh theih loin tian kan han ti ve ta a ni a, harsatna em em awm lo, a dang aiin a awlsam. Tin, ih kan production lampang te thawhpui an nuam a, hei David Zoma a direct na hnuaiah vawi hnih ka channa a ni a, a fel khawp mai a, a nuam. I hun hlu tak min pe a lawm thu kan hrilh che aw. E, kei pawh ka lawm e. Mipui lo kal zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk hmasa cheu a, tichuanin he film Thutiam tui leh mei kan tih hi Chhangte Film Production a ni a, a hmasa berna tur a ni lehnghal a, a hmuhnawm dawnin ka hria a ni. Tichuanin film hi enna hun kan neih dawnah khanin kan phone te khanin min lo record sak lo ula ti kha kan ngen duh a, tichuanin Dariat-ah Lersia play ah khanin en theiin a awm dawn bawk a ni. Chuan kan mi sawm lo kal zawng zawng te in zavain chibei kan buk cheu a, tin hei Pu Mapuia film min release sak tu tur pawh kan sawmna ngai pawimawh a, helai hmun a i lo kal vangin lawmthu kan hrilh bawk che a ni. Tunah chuanin kan director te, kan producer leh kan DOP te hun i lo hlan ang u. Aw, kan DOP Pu RP-a kha a awm hnai em aw? Aw, film Momento han ti la, Memento actor te hnena hlanna kha kan nei lawk ang a, hun rei kan hmang lo ang a, helai lo kal khawm te inchungah lawmthu kan sawi tak meuh a, tin zia sawi host in a sawi tawh ang khan zanin Daria atangin Lersia play ah a en theih dawn bawk a, min lo lei sak theuh tur khanin kan sawm bawk chu a ni. Hun rei kan hmang lo a, kan kal pawp pawp dawn a ni. Puarpia kha a awm hnai em aw? Aw. A awm hnai lo a ni maithei a ni. A rawn buai viau ang chinga chuanin eh zai lo kal khawm te bakah hei Pu Mapuia te eh film in premiere sak tur, min release sak turin kan sawmna ngai pawimawhin a rawn kal a. Tin hei nu nui sai lo Aizawl te a rawn kal vang vang a eh ani hi kan tleirawl chhuah lai kan zai vang lai an inah kan tal thin a. Zaina ka hmuh leh phei chuan nula tawh viau a ni. Chungah ka lawm khawp mai. Umm. Awle, i memento hlanna kan nei anga, hei kan producer Pu Joao ka bulah a awm a, a nin a sem anga, ka inruat fel dan angin Pu RP hi a rawn kal si lo a, kan ko phawt mai anga. Sangte a chhangte. Aw. Merlin Chhanchhani. Aw, ani hi kan film a lead role in play sak tu ni. Aizawl atangin a rawn phei thin a, kan buai vut vut thei khawp mai a. Awle, aw Pu Arpia ka lo chho nghal mai se stage ah hian khawngaihin. Awle, chhanchhani side lo kha lo pe mai la. Aw, lawk ka ko chho vek zawk mai ange. Kelal hmun sanga aw Pu Hmuna umm ka ni hianin changtunu pa role min play sak a ni. Pinky Ralte aw kan hre fo tawh em ni chu Lungleima film chhuak tha chuan an chang tam tawh tih kan hriat kha. Chama Thangluah umm zai chauh lo pawh hi thiam a ni tih zainah kan hmu dawn a ni. Elvis Ngur chung nunga ani chu introduction pek chiam pawh ngai tawh awm lo ve kan hria ang. Cynthia Pachuau Aw, Cynthia hianin a changtunu thiannu role a play a ni. Ahh, Pu Joe chhakchhuak a film chan a theihnghilh a, nizan lamah te kan inhrilh a buaithlak khawp mai. Aw. Aw, Sangtea chhangte lo thleng chiah a ni chhuak leh lawk a ni. A pawimawh ṭhia tawngtai te va va nei nia. Pi Ma Ṭhai a lo kal chuan khawngaihin lo chhuak se. Pi Ma Ṭhai. Aw, hemi chin hi hlanna kan nei lawk anga a bak hi chu hran paih a ko chhuak leh mai dawn nia. Pu Joe-a kan producer hlanna nei lawk anga an ni chin a hi. Kut lo beng zel ang. Aw, Sangte kha kan kohna rei tawh deuh a, a rawn tawlh hla hman deuh a ni. Aw. Aw, Pu Hmuna. Pu Hmuna zawh hian Pinky. Pinky zuah cham a thang luah. Aw. Elvis. Aw. Elvis a. Elvis a zuah sin thiai. Lo nghak lawk ila hei kan nia experience hi kan la nei lo deuh bawk a kan ti nawk nawk viau mai min lo hrethiam dawn nia Cynthia Pachuau a dawtah Pu Joa Pu Joan Pu Joa a hlan dawn a ni Pi Ma Tha hi lo kal lo niin kan hria kan dah tha phawt mai anga a dawt ami hi Kan DOP Puarpian a hlan ve leh thung ang a, Esther Hnamte, aw le, lo chhuak le. Ani hian changtunu naupan lai role a pay a ni. Fel fel an lo zui se, changtupa naupan lai role a play ve thung a ni. Fel fel a, aw. Le Stella-i, aw ka fapa hi rawn kal tel ve lo a, ka fapa leh ka fanu an lang bawk a ni. Umm, NS a lian hna. NS a lian hna. Rawn lut tho teh se backstage atang pawh khan. Aw. Sena ngen te Pu Sena lo zui leh bawk se. Umm. An ni te hi chu introduction pek vak an ngai tawh lo a, lunglei lama kan film tha ah chuan an lang viau tawh a ni tih kan hriat kha. Eh anmahni pual bik hianin eh kan DOP Pu RPN aw memento hlan dawn a ni. Aw, tikhan kan producer Pu John a hlan chhunzawm ve leng a, Mimi Khawlhring. Remremi Fanai. An ni hi a film industry ah chuan an debut a ni a, an chang tha viau a ni. Sangtea Kawlhring, ani hi zaithiam Rosalini pa a ni, lo chho teh se. Tleipui Punte. Sawmhlua. Aw, hmanrua tihsual ka nei em aw. Awle Nunpuia lo chhuak leh lawk mai. A awm em aw? Aw, tuna mite bakah khan Valpuia khawngin rawn chhuak se, ani hi tuna kan film a police rum deuh tur a ni. Valpuia dawtah hian Jacob-a a awm em aw? A awm a nih chuan rawn chhuak se, a awm lo nih chuan Jamal-a a awm em? Aw, Jamal-a a awm em? Awm lo nih chuan Valpuia leh Jacob-a hi kan director hian lo hlan leh se. Valpuia. Aw, tunah chuan kan compare kutah hun kan hlan leh tawh ang. Kan producer leh kan director leh ka DOP te chungah lawmthu kan sawi a, keimah atang chuanin hun rei kha lak ka tum lo a, ka ti deuh zung zung dawn a hei an kan director te pawh hianin sawi duah ngai lo, film en turin an lo kal a, chuvang chuanin kan ti deuh zung zung dawn nia an tia, chuvang chuan keimah hianin rawn tawng teh duah kha ka tum lem lo a ni, kan en chak tawh em? Maw? In en chak vak na nge a, thawm a van nei lo em em. Kan en chak tawh em? Aw, tunah film min release sak turin Pu Mapuia Chawngthu Leitlang Pictures i lo sawm ang u. Kei lo hi release tu tur mi tha deuh deuh an tam teh reng neiin kei min rawn sawm a, Chhangte Films Production leh a thawhpuite chungah lawmthu ka sawi hmasa duh a. Thil pakhat tawite ka sawi ve duh a, hun ka la rei dawn lo va. Tunhnaiah hian film industry hian hma sawn nasa hle a, hmuh theihin hma sawn a, film pawh a chhuak tam reng a ni. Mahse chutih rual chuan film chhuak zawng zawnga kha a hmuhnawm vek kher lo va, emaw a tha vek kher lo va, a quantity zawngin hma kan sawn a, film a tam a, a quality zawng hian hma kan sawn lo deuh hlek a, chulai tak chu rilru hian a vei ve deuh thin a, a bik takin lunglei phei chu kan vei awm leh zual kan khaw kawng te hi an en ula, nu nui te pawhin rawn phei Aizawl tangin kan khaw kawng chhiat bik zia te, kan hall chhiat bik zia te a sawi tur a tam. Mahse, chuti karah chuan thil pakhat lawmawm deuh awma chu Lunglei atanga film chhuak te hi chu a tha thin or a entlak bik thin an ti thin. Chulai te chu inchhuanna kan neih ve chhun a ni tawh a, chu chu kha legacy, kha kalphung rawn chhunzawm tur khan hei mi thar tha tak tak ka thianpa Joe te, David Zoma te, Arpia te an rawn pen chhuak a, a lawmawm tak zet a ni. Tun film bakah pawh hian Nexa film an la siam leh zel turah pawh theih tawp chhuah a tan la zel turin duhsakna ka hlan nghal bawk a ni. Awle, chuti zawng chu ka sawi anga chuan Chhangte Films production leh a thawhpui ten A vawi khatna atana an film siam, an debut film chu Mizoram leh Mizoram pawn a khawvel hmun hrang hrangah a en duh apiang te en theih turin ka tlang zar e. Pu Mapui chungah lawmthu kan sawi a, film lamah chuanin lunglei tan pa tia kan sawi thin kha a ni a, a chungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tichuanin kan nghahhlelh em em thutiam tui leh mai chu Film enna hun kan nei anga, chumi hma chuanin kan phone khanin min lo video te kha min lo record sak loh hram ula kan duh a, he film film siam hrim hrim hi a hau tak em em a, kan enge niang kan actor te kan actress te inpekna te pawh enge a harsa a harsa ve thin a ni chang chuan hei tunah ngat phei chuan Marilyn-i pawh Aizawl tangin rawn phei vang vang a, Lungleiah te tikhan a rawn awm a rawn awm a ni a. Chuvang chuanin khawngaih takin he film hi min zah sak a, min tih leak out sak loh tur pawh khan a hmasain kan sawm duh cheu ni a. Tichuanin kan sawm bik te tan film kan en zawh hianin premium kan neih zawhah hianin review na hun kha kan buatsaih dawn a. Khawngaih taka min review sak theuh turin inzavain kan han sawm hmasa bawk cheu ni e. Tunah chuanin. Umm, thutiam, tui leh mei enna hun i lo nei ang ngu. Awle, tunah hian hei Patluanga ka bulah a ding mek a ni a, film lamah Mawla Love Mawli tih ah te film hrang hrang ah te kan lo hmelhriat tawhin ka ring a. Tichuanin hei zaninah hianin film review min neih sak dawn a, a chungah lawmthu hmasain kan han sawi a ni. Tichuanin a trailer te i lo en tawhin ka ring a. Chuan a tian a film puitling i han en tak hnuah hianin eng nge i beisei te pha lo em ah eng nge i a tha i ti em tih lampang khang ho te kha aw i duh tuk kha aw zau thei ang ber a sawi kha umm hun ka hawn sak che. Ah min zawhna ka chhan hmain min zawt tunu nen hian lunghlu film ah kan lo chang ho tawh a tiha kan sawi hmasa ni sela tin lunghlu film kha film Puitlinga ka chan hmasak ber a nia. Chuan i zawhna an lut ta ila trailer aiin a takah a tha ka ti, a hmuhnawm ka ti lutuk a, chuan actor leh actress te a chang thiam lo bik khan tih tur kha ka hmu lo, an thiam hlawm em em vek a ni, a hmuhnawm ka ti a, chuan script kha a tha ka ti khawp mai, script tha tak a nia, a ziaktu hi fakawm ka ti a. A ziaktute kha director leh producer kha a ni em? A ni a, a thluak pahnih nghe nghe chu a tha khawp mai. Chuan a dang lehah chuan tunlai kan dinhmunah ruihhlo chungchangah hian tute nge inhnam hnawih thin kan tih te kha kha film khan a kawk a, ka sawi vek chuan ka spoil ang tih ka hlau a. Chuvang chuan ruihhlo ah hian tunlai kan ramin kan buaipui a nia. Inhnamhnawih thin te hi kan rin loh deuh deuh hi an ni thin a ni tih hi a chiang lutuk a he thilah hian chuvang chuan inhmuh chhuah kan ngai tih lai kha a ni. I hun hlu tak min pe a lawmthu kan sawi e aw. Ke pawh le. Awle tunah hianin hei Pa Bivi a ka bulah a ding mek a ni a, aw Best Script Writer award lo dawng tawh tu te kha an dawngtu kha a ni a, ah. Zaninah kan sawmna ngai pawimawh a, helai hmuna min lo telpui vangin a hmasain lawmthu ka hrilh che a. Tichuanin film review na hun ka pe chiang a, i duh duh sawina hun ka siam sak dawn che nia a. Awle, ka lawm e. Hei film en tura min sawm hi ka lawm khawp mai a, an vawikhat production a nia. Chuan ka beisei kha a ka beisei aiin a sang daih a ni ka en khan a hmuhnawm ka ti lutuk a. Chuan Pu David Zama te an lo ni bawk a, an thiam a ni. Ni te chu actor tha an nia. Chuan keini director ah chuan film maker ina kan en thin ah chuanin story, actor, technical hi a ni mai a. Chuan khang zawng zawng ah khan a tha ka ti lutuk. A story kha tha ka ti em em a, a kual a kual nalh a invet nalh bawk a ni. Chuan ih actor kha an tha tlang lutuk a. David Zama leh Sangtea aw aw kan thawhpui tawh an lo nia an combination kha a hmuhnawm bawk a chuan a supporting changtunu Marilyn i kha pawh kha a hmuhnawm a ni a hrim hrim a kha an an englo hrim hrim teh kha engtin nge zun an nei em em a an scene leh kha kan nghak hlel thin tichuan ka i hrethiam ang a tawp tur pawh kha engmah kha a hriat loh a tikhan a tira an rawn in reveal kual dan neuh neuh teh te. A hmuh lam a ni mai, lo en ro in inchhir lo ang hei chu ka lawm e. Tunah hian hei Upa Puia ka bulah a ding mek a ni a, conflict video neitu kha a ni a. I zaninah kan sawmna ngai pawimawh a helai hmuna min lo telpui vang hnenah lawmthu kan sawi hmasa a. Tichuanin film review na hun kha ka pe dawn che a, aw film bakah hei enge i ngaih pawimawh zawng ang chi hrim hrim kha i sawina hun ka hawn sak che aw. Aw eh film ah khan i a story kha tha ka tia tawp a tui zeuh awm te kha a hmuhnawm a chuan i changtu te an chang thiam bawk a chuan RP a i thla la tu aw kan la thiam pangai nia chuan Zawma direct pawh aw direct thiam viau a i Jaw te an thawh ho na tha ka tia pathumin A lawmawm film tha tak an ti chhuak a. An lawm lutuk e. Hei pawh a lawm e. Tunah hian hei Pamapuia ka bulah a ding mek a ni a, zaninah hianin film min release min release sak a, a chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Tichuanin zawhna kha hranpa zawh em em che ka tum lo a, review tih tawp khanin i duh duh sawina hun ang kha ka rawn sak tawp che. Ka hriat sual loh chuan Joe-a a vawikhat produce na ania, RP-a'n film puitling a vawikhat shoot na ania, David Zoman film a vawikhat direct na ania. Chuan an vawikhatna vek ni si kha number one ah chuan vawikhatna ah chuan a tha thlawt. Ok, sawisel duh tan chuan sawiselna tur a tam ang. A bik takin Mizoram ah phei chuan film hi kan sawisel pawh ni lo hian duhthu kan sam thin a, ka ngaihdan chuan mimal ngaihdan ni lovin as a whole in a sawiselna tur pawh nia kan zawng dawn in chuan a tam ang tam thu ah chuan mahse an vawi khatna a ni a an engtin nge ka tih ang an future a bright tak zet next film pawh ti leh ta se tun ai tha hian an chhuah ngeiin ka ring a experience te an lo nei tawh bawk a tin anmahni pathum piah lamah khan changtute tam tak pawh kha An vawikhatna theuh kha a ni bawk a, ih a thenkhat kha chu changchang te an tih nan sang Sangte te a changtupa Chhanchhani te an nih chuan lo changchang tawh a, Pu Sena te Elvis-a te khang chu kan hre vek ta. Mahse khang bakah khanin Hmel thar kha ka hmu teuh a ni. Chuan an tha em em tho bawk sia. Chu chu nia talent hi a khua a te emaw lian emaw khawiah pawh hian a awm a ni tih hi a chiang reng mai a. Chuan ka rin danin a next project pawh hi an tan leh thuaiin ka ring a. Tun tum hi chu ka ngaihdan chuan kha kan han en laklawh lai pawh khanin a chanve vel a hnu lam or chanve hma lamah pawh khan mipui kha kan ngawi thap a ni. Means mood ah min hruai lut a, tumah bengchheng leh zun ram thiar tura chhuak pawh kan awm lo ta. Khatiang khawp khanin mood ah min hruai a, a tha thlawt a. Chuan a next pawh hi an ti leh a nih chuan beiseina sang tak nen kei chuan ka lo thlir sa a. Tin, as a lunglei pa ka nihna ang pawn ah A tirah pawh ka sawi tawh kha lunglei chu a min mi ngaihdan nia kan tha e kan ti lo ei kei leh Pu Bibi hi kan ni mai thin a tun hma zawng kha chuan chuan kan tha e aw mi aia kan ropuina pawh kan hre bik chuang lo mahse mi review zawk a ni ta a lunglei chu film tha chhuahna a ni chuti kha tih te an ti ve thin a kha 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 mi line up kha rawn ti strong turin hei Joe te David Zoma te RP te an rawn lang a ka lawm tak zet a ni keini chu hei kan upa tawh a rei tak chu kan a eng chen nge kan la tih peng ka hre lo a mahse kan thachhang dawl tu tur ho kha a team a rawn tha dawn viau in ka hria ka lawm. I hun lutak min pek chungah lawmthu kan sawi a. Aw keipawh ka lawm e. Awle hei tunah hianin model chhe lo lutuk mai nu nui sai lo ka bulah a ding mek a ni a, i mawi bawk si a, umm sawi duh te neih ka ring a sawi lawk ang e. Hei a movie lampang ka sawi hmain hei zan inah mawi deuha min rawn chhuah tu kan kut tin te min tih rawn tih mawi sak tu hi U Mami ah Mami Nail Studio a nia a chungah khan kan lawm lutuk tih kha ka rawn sawi hmasa hei mawi lutuk umm chuan a movie chungchangah lut ila. Umm a hmuhnawm ka tia ih eng nge chuan a colour hmuh a nuam ka tia a colour kha hmuh nuam ka tia chuan an thawmhnaw hak te kei chu ka lo chik thei lutuk a nih chu ih an thawmhnaw hak te hmuh a nuam a chuanin a changtute ah eng nge an hmel a fai fel ka ti a makeup tih vel a awm duah lo a hei natural deuh khan an lang a khangah khan a hmuhnawm ka tia chuan a story ah kha chuanin umm a tir. Kha hei ka duh aiin ih khami englo ah khan an va buai rei a nih chu a damdawi scene ah khan ka duh aiin an buai rei a boring tep in ka hria mahse a hnuah kha chuan a rawn dik ta chuan a entir nei tha ka tia chhungkua a en theih a nihna lai kha a tha ka ti bawk a hei naupang te nen movie night te maw chhungkua in han nei ila khang a en theih a ni te kha a tha ka tia ah tin a u David a te hei kan u ngawih ngawih te a lo ni ve ta ih ka lawmpui hei hetiang ang eng nge ah engtin ka sawi ang an han ti ve ta rup hi ka lawmpui a hma lo sawn zel se tin keini hei min rawn sawm vang vang a lung leh ah kan rawn phei vang vang a rawn phei man a awm hle mai ka tia ah chumi chu ka sawi theih tawk ni mai rawh se ka lawm e. I hun lu tak min pek an lawm e aw. Aw keipawh le. Awle hei tunah hianin actress bon lutuk mai Rosangpui Ralte ka bulah ding mek a ni a. Zaninah kan sawmna ngai pawimawh a helai hmunah min lo telpui vangin lawmthu kan hrilh hmasa che a. Chuanin review na hun kha ka pe tawp dawn che i duh duh sawina hun kha ka hawn sak che aw. Aw hmasa ber chuan chhan chhangte film production te ka lawmpui em em a an film hmasa ber tiang hlawhtling taka an siam chhuak thei hi ka lawmpui em em a chuanin ih a hmuhnawm ka ti lutuk a hei nin a ninawm hman loh ka tia a story tha em em a chuanin eh a changtute chu hei sawi loh eh experience nei tawh te tha tak tak an nia ih an chang tha an vai maiin a hmuhnawm ka tia actor te. Chuan ka lunglei an film ah khanin keima lo hmu ve dah mawl mang deuh kan sawi kha e lunglei khawpui chhung hrang hrang hei mawi deuh deuh an rawn dah lang teuh kha hei lunglei film a nihna ang khanin ih ka lo ngaihlu tawp a nih chu kha min telh teuh kha e aw chu chu nia hmuhnawm ka ti lutuk ringawt lo en ve ngei ngei ro. Awle hei tunah hianin ih hei review tu tur tha deuh mai kan nei a ni a umm tihian review na hun ka hawn sak anga i duh duh zalen taka sawi theihna hun kha ka siam sak dawn che nia. Awle ni e ah Mizo movie hi ka en khat viau a ka en chhunah chuanin nia ka en en khat han tih khan ka en ve teuh tawh tho a amaherawhchu a tam zawk hi ka en lo aniang a. Zanin chu hei min rawn sawm a, a changtupa hi kan nau a nia, min eng min rawn review ngei ngei tur khan min ti bawk sia, mahse ka rin aiin a en tlak a a hmuhnawm a, tin a bikin a changtunu tih loh kha chu lunglei mi deuh vek kan ni khan ka hria a, Chuvang chuanin a hmuhnawm ka ti a, tin acting lamah pawh kan lo bawn tawh khawp mai, hma kan lo sawn khawp mai tih te leh kan camera leh tin a a ye kha ah a story pawh kha tunlai issue nen leh love story a tawp lamah touching deuhin an tawp a mittui ti tla tep khawp khan a tawp a aw hmuhnawm lutuk an chang thiam bawk sia. Umm chu chu a lawmawm lo en vek rawh u aw in inchhir lo ang a lei theih phei chuan lei theiin awm dawn tawh aw lersia khan lo lei chur chur rawh u aw in inchhir lo ang tih kha ka lo sawi duh a ni e lawm e. Aw tunah hianin U Gilbert a hei Gilbert Renthlei kan bulah a awm mek a ni a film ah hianin a in lan in ka hria a eng role nge i play tih kha min han hrilh hmasa la. Nia, min rawn sawm chawp a tikhanin Pastor a tawpah khan ka lang ve a, Pastor role kha ka lo play ve a ni. Pastor ni pawhin hmeh khawp mai. Tichuanin film kha tikhan kan han en puitling ta chu a ni a. Eng nge tah khanin ih a tha i ti em? Duh duh sawina hun aw khatiang khan ka hawn sak che. Aw, kei hi Netflix ah te, Amazon Prime te leh Disney Hotstar ah te pawh Cowboy film hlir en chi ka nia. Khatiang lampang film kha ka vawi ka en tam lo ta a ni. Amaherawhchu a tirah pawh ti mai ang, ka en peih lem lo a, ih ka kal ve tawp ang a mahse eng eng pawh eng ka en ve tawp ang ka ti a, mahse ka rinaiin a lo hmuhnawm a ni. Kan han en chhuak a, a zirtir pawh tha a, tin an dialogue te pawh tha a, inzir tur tam tak a lo awm a, an debut tam tak a nia, ti mai ang director te, producer te leh an photographer te pawh videography ah te pawh ih an debut a nia, amaherawhchu chu an ti tha khawpin ka hria a, ih film hmuhnawm tak min chhawp chhuah sakin ka hria. Ui hun lutak min pek kan lawm e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Awle tunah hianin thutiam tui leh mei film chu release fel a ni ta a, tichuan keini pawn kan en zo tawh a, helai hmuna Saikuti Hall a lo kal ve thei lo te pawn Lersia Play ah en theiin a awm a, mipuite khawngaih taka min lo en sak ve turin kan sawm a che u.